Min thlah vat teh, ti tuarin ka dara kut chu ka phih thla hlawk a. Ngawi ringin min hmer ngawt ngawt ringawt. Ka ban a sek vek dawn asin. Mihring hi chu kan mak asin, kan thinrim luatah kan duh loh thil kan tiin kan sawi palh fo va. A tawpa kan inchhir lehna ten awmzia nei tawh thin si lo. Kan tihsualin min vaw let a, tal chhuah dan a awm miau lo vangin a tawp thleng kan tuar a ngai thin. Kan thil sual tih chu a thuk zawh poh leh kan na a zual. Tiin ka nui zui hak a, a inchhir leh chhir lovah ka buai chhe te lo. Mahse lo inchhir ve te nih chuan natna min pek let hian na se ka ti tak zet. Bawihpui ka tihpalh a ti sup a, chu tihpalh tih thumal chuan Thil thleng te kha siam tha leh vek thei se ka ti ngawt mai. Mahse theih loh. Sawi tur ka nei tawh lo, chhuak tawh rawh ka chau ania tia kalsawn ka tum rual chuan ka banah a lo man a. Ka tihpalh, min ngaihdam theih nan eng pawh i duh piang ka ti vek ang. Khawngaiin min kalsan hlen tum suh. Zawi te tak tak hian a rawn ti sup a. Melvin, i theihnghilh em ni? Kei chu i bungrua, i duh duai tih kawi theih ka nia. Pui atan chuan min hnuchhiah tawh ni lawm ni? Thil pek an la let ngai lo. Tia tham lo zeta ka sawi leh rual chuan Remruat a hmai hupin a rum chhuak hrawih. A thaw hawk hawk ringawt. A tawk, kha thu kha sawi chhuak tawh suh, khawngaih takin sawi chhuak tawh suh. Ngawi ringin amah chu ka en a, a thlan fim a rawn bawl ṭiam ṭiam. Mitmeng mumal lo zetin a ti kawl vut vut a. Vawi khat tal min hrethiam ve la, kha thil kha ka duh vanga sawi ka ni lo tih i hria ni lawm ni? Theihnghilhin vawi khat chiah hun min pe leh rawh. A teuh lo, ti tuarin a awmah ka nam dawt a, a chet sawn phah eih lo. Ka sawi tawng khan nang nen kan inkar chu tawp vek tawh. Ka sawi zawh rualin kawngkhar inhawng ri ka hre zui a, ka inrin hmain ka hma ramhuai palianpui chuan A lamah min pawt phei lawp, min fawp zui hmiah. Ka tal phat. Ka bek leh kawngah dawmin ka chhuah theih loh nan min pawm bet tlat bawk si. Mit ka chhing ta tawp. Ka men leh rual chuan kawngka zawna pui a lo ding reng chu ka hmu ta chauh. Zawhna tam tak nei mitmengin min lo en reng. Kei lain ka awm dan chu ka siam rem thei hauh bawk si lo. Melvin min fawhna chu ka feel lo va, feel tur pawhin a lei leh hmui vel engmah a chet a chet kual tir lo. Kan hmui a insi ringawt. Chu thil a tih chhan chu pui avang a ni tih ka hre bawk. A nun rawn zia ka hriat belh zel a, engtin nge let tura min tih theih zawk reng reng ni? Melvin, Puia chuan rawn ti hrawkin a rawn pawt then hlawk a. Puia'n a hmaia a hnek pawp rual chuan au chhuak thawtin hmui ka hup chawt. A thinrim ka rin tehlul nen Melvin lo hawi chhuak leh chuan a hmui nuai zeuhin a nui suk a, Miten awm pa, engtin nge Remruati hi i la hneih ngam zawk a? Puia chuan sehchilh nawk hian a tih zawm a. Pakhat lah chu thinrim duh lovin hahdam hmel zetin thutthleng banah chuan a thu thla a. A sawi leh tur hre lo mai la, ka haw ngawih ngawih tho. A duh duha min fiam kual thei tura a inngai hi ka hua a, na tak leh mualpho taka min siam hnuah pawh a duh tawk lo va, a rawn lang thar leh zel hi ka haw tak zet. Nang alawm tenawm a ti duh lek a, Puia lakah lungawi bik viau lo mai la, ani anga a tenawmna ka hre ve hauh lo. Tenawm tih thumal ka chhak chhuak ve suh aw Melvin, ka lo ti ve hmak. A hmel lang chang tawlh tawlh chu ka hlau ther teh bik lo. Aw Bawihpui, ka hriat ang hi hre ve ni la, tenawm tih thumal ka chhak chu avang hian chibai min buk duh hial ang, tiin a nui ro hawlh a, Ngawi hmak rawh, tia Puia che phawt chu a banah ka lo dawm vat. Eng i hriat chu? tiin Melvin chu ka en ngar a, A thil sawi hi awi suh Ruati, dawt bak a ni lo. Tih thu chu Puia'n sawi kher lo se, ka zawt lui lo zawk maithei. Melvin min chhan hun chu ka nghak tlat a, I hre duh zawk em? Rum ul hian a ti hmuk a, a thil sawi awmzia chu hre lo mai la, eng emaw tak chu a ni ngeiin ka hria. Ka thaw chhuak hawk a, sawi tur i neih chuan sawi la, a nih loh chuan a nih loh chuan chhuak rawh, tiin Melvin chu ka melh leh zawk a, a tha i ka sawi ang, kei aia i rin zawk mipa hian a bum che, a unaunu a unaunu nen tangkawpin Kan inthen theih nan ruahmanna an siam a, dawt a nih chu Puia lo au thawt, ka lo phu zawk thei. Melvin chu kunin a nui suk a, ka hria, zingah Lawmzualin engkim min hrilh vek, phat tum hlek suh. Melvin. Puia chuan din hnaih rawk rawkin a kawr awmah a ṭham zui a, kei chu a sirah rilru buai deuhin ka lo ding mawl ve tawp. Zuali leh Puia chu cousin unau vang chi an nia, Melvin chu haw viau mai la, a thil sawi kha dik ve thei tlat. Puia thlah rawh. Aih Ruati dawt vek a nih kha. Thlah rawh ka tih chu ka au ti tih hial tawh. A thlah fel hnuah Puia chu hmachhawnin a thil sawi kha dik reng em? ka ti a, thaw chhuak hawkin a hmai tuai zui bawk a. Ka sawi chu he mihring hian dawt a sawi. Melvin rum chhuak hrawih chu a hlauhawm lek lek. Min rawn din hnaihin ka kut a rawn kai a, a ngaihna hre lo zetin ka chhoh melh kar ringawt. Ka beisei loh daihin a hmel lan dan chu a dam ruih a, ka en reng tih hriat rual chuan nui sukin Puia chu a en leh. Dawt a ni lo tih hre chiangtu ber i ni hial ang. Mipa ngai takah ka ngai che a, kan inkarah buaina siam loh hian i hmeichhia tur chu nangman zawng ve mai rawh. Vin miah lova chutiang thil a sawi thei chu mak ka ti. Puia chu a nui hul hak a, I vawn mek kha i hmeichhia ni tawh lo, in inthen tawh. Ngeiawm zet hian a nui leh. Bawihpui, tiin Melvin chuan keimah chu min rawn en a. Melvin sawi kha dik tak zet em? Heng buaina zawng zawng hi Zuali nena insiam chawp maw? ka ti a. Puia chu a thaw chhuak hawk. Chhanna min pek mai theih lo vang chuan Melvin sawi te kha a dik a ni tih ka ring nghet ta hmiah bawk. I va rap thlak ve, ka thian i ni maw ka ti asin. Tiin Puia chu ka melh ngawt ngawt. Ka beisei loh lam daihah min lo phiar ru chu na ka tiin ka zak tak zet. I thian nih reng kha ka duh bik hleinem. I hmangaih ni ve ka duh a, ka thiam danin chet ka la anih kha. A la nui thei cheu chu mak ka ti. I rap thlak lutuk, chhuak vat rawh. Remruat, chhuak rawh ka tih chu thinrim inseh ruh tawlh tawlh chung chuan a pen chhuak hmawk hmawk. Na zeta kawngkhar a rawn nam khar rual chuan chhuatah ka thu thla hnawk. Thil thleng zo zai te hian min ti chau zo tawh, ka chau tak zet. Bawihpui, tiin Melvin chu a rawn thu hniam a. Engtin nge tih theih zawk, engtin nge ka tih ang khan sawi zawm lovin za deuh hian ka nui chhuak hak a. Ka hrilh ang che, tiin min kai tho va. Thutthlengah min thutpuiin ka kut chu a hum ran a. Surprise che ka tum avangin Dubai train ka lo haw dawn tih pawh ka hrilh lawk duh lo che a. Ka thlak hlelh em em lai che a, mipa dangin i nghawng vel an nul thuak thuak ka hmuh khan ka inthunun hman ta lo va. Nangin min zui duh lovin kha pa kha i buaipui ta zawk a. Chu chu ka zawhna a ni lo, a hmel chu chiang deuhin ka en. Ka hria, ka lo haw dawn tih kha Most Gold Manager leh Zuali chiin an hria. Chuan a unaupa thi leisak tur chein a hrilh a. Khatiang thil kha ka hmu ngaih phah ta a, engkim. Thil thleng zawng zawng kha an pahnih a ruahmanna vek a ni. Kan inkar a buai theih nan, a tih chuan. An van hlawhtling ve, tiin ka nui hak. Khatiang khawpa rapthlak an che duh kha Mizo tak pawhin mak ka ti. A tuartu leh tawngtu nih phei chuan a rapthlak tak zet. Bawihpui, ka chau lutuk nang pawh haw tawh rawh, ka ti sep. Aih, Bawihpui, engkim i hriat tawh kha. Thil thleng te kha inbumna vang a nia, kan pahnih hian. Kha inbumna khan i rilru dik tak a pho lang vek tawh. A tawng lai chuan ka lo tih zawm a. Min en reng tih ka hriat avangin amah chu ka en ve a. Nui sak chung hian, A dik tiraw, nizanah Puia hnenah i bungrua ang mai min theh phei a. Ka chunga thuneitu ang maiin nei turin i hrilh a nih kha. Inbumna a ni emaw, ni lo emaw, nang chuan min thlahthlam tawh. Chu chu pawm thiam ka zir mek zel a. Natna dang ka neih tawh loh nan min kalsan hlen mai rawh. Hetiang zo zai tuar tur hian ka la naupang lutuk. Thinlung keh chhian tih nena dam chhung hun hman ka duh lo, ka ti sep sep a. A dik alawm. Ani hian min chelh luih tlat aiin rorum taka min thlahthlam kha a duh miau zawk a ni. Chutiang a ni lo Buipui, kha thil kha ka duh reng vang a ti ka ni lo. Ka ngaihdan chuan kei aiin Puia kha i thlang tawh ah ka ngai a, rei lo te chhunga mipa dangin an lo nel hman che ka na ka ti a, chuvang chuan lawkin a tawng lai tawpin min en a, rei lo te chhuin mipa dang ka innel tir a maw? Melvin, i a tawh zawk em ni? Tu hian nge midang hnaih hmasa? Nangmah ni lawm ni? Biak che ka duh a, ka awm zui tang tang lai che pawhin nang chuan Lawmzuali kha i thlang zawk a. Tinge min ngaihtuah ve miah lo va? Tinge nangmah chauhin ngaihtuah thin? Ka au vak lo na a, ka tawngkamah erawh ka ti mai mai lo tih a hriat theih ka ring. Ni e, ka thiam lo a ni, engkim kha ka thiam loh vek. Ngaihdam pawh ka dil reng che hi. Vawi khat chauh chu min ngaidam thei mai lo vem ni? Min hmangaih kha ka melh zawk a, a mitmengah ngawt chuan engmah ka hrethiam leh pek lo. A dik tiraw, nang hian min hmangaih. Beisei nei zetin min en ran a, Ni e, ka hmangaih ngei alawm. Mahse hmangaihna hian ngaihdamna a keng tel reng bik lo va, ka chunga thil tih te kha ngaihdam mai theih tur chi a ni hrep lo bawk. Ka hmangaih lo che, khawngaihin chhuak tawh rawh, ka tih pawhin, Aih, nang hian min hmangaih, ka hmangaih ang che hian. He pa hian eng thu nge maw sawi le? Ka hmangaih che Bawihpui, ka hmangaih tak zet che. A ngaihna hre lova ka melh chhoh kiau lai chuan a ti leh sup sup a. Min hmangaih thu a vawi khat sawina chuan thinrimna leh lungawi lohna karah ka chhungril ber thlengin a fan thla raih raih ni berin ka hria a. Ka danglam a, ka thinphu atangin sawifiah thiam si lovin engtin emaw tak ka awm. Mahse, chhuan lam siam tum suh Bawihpui, a tha e, hun ka peng che, umm. I thinrim reh hun ka nghak ang a, rilru fim taka ngaihtuahna hi hman theih hun ka nghak ang, tichuan a tha em? A mitmeng dam ruih te chuan min hneh leh tial tial tawh a, min hmangaih thu a sawina khan kalsan hlen ka tumna rilru thlak danglamin sawi mai tur ka hriat lo vang chuan ka bu ta nghat a, thaw huaiin thutthleng nghen chhan chu a ngheng dawt. Ka kut a humna erawh a la thlah chuang lo, a thlan dup tawh hialin ka hria. Maimit chhingin a nui suk a, chu chuan eng emaw zawng takin hahdamna min thlen. Amah chu ka en ta reng a, min hmangaih thu sawi khan min tihlim tak zet. Mahse chumi vang ngawt chuan ka ngaidam nghal thei chuang lo. Mihringte chu ngaihtuah chiang hmasa lova thuthlukna kan siam fo thin avangin a tawpah kan inchhir leh nge nge thin a. Inchhir ringawt chuan rah tha chhuah miau lo vangin tunah pawh hian ngaihtuah chiang lova thuthlukna siam ngawt ka duh lo. Ngun deuhin ka ngaihtuah a, min hmangaih tak zet a nih chuan eng emaw kawng zawng taka a tih lan ngei ka beisei bawk ang. Rintlak a nih leh nih loh ka fiah phawt ang a, a awmdan a zirin duh ka thlan sual loh hram beisei teh ang. Hey! A danglam eih lo. Hei i muhil a mi a? Tiin ka kut a vawn lohna lam chuan a awm chu ka nam deuh a. Muang changin a rawn meng siar siar. I inngaihtuah zo tawh em ni? A rawn ti heu mai. I mawl a mi? Chuti mai ngaihtuah zawh theih pawh ni lo, ka ti hlut. Awm ang lo thei lutuk. Ani chuan ngaihtuah leh rawh, tiin a mit a chhing zui leh hmuk a. A ngai awlsam lutuk chuan ka thinrim a kai tho leh nghal pang. Hmela! Ti vakin a dar chu ka chum pawp a, a kang ve awk mai, ka chumna em alawm. Zawhna mitmeng te chuan min la en zui leh ta nghal a, thil serious tak ngaihtuah turin min ti a, chuti mai ngaihtuah zawh thei ni hleinem, thuthlukna ka siam zawh ka hrilh mai ang che, min lo tur chhen lo la, kar khat vel laiin ngaihtuah ka ngai mai thei ania ka ti zuah zuah. Tun kar chhung tih zawng a sawi. Vawiin thawh leh ania, a hun a la tam tho. Aw a tha, kar tawpah ka hrilh ang che. Haw tawh rawh ka mu dawn, ka ti hmak a. A thut dan siam rem sawt sawtin a mal chung chu a beng tak tak a. A chhan ka zawh chuan, Ka mal chungah lo mu rawh, a ti leh tawh. Haw vat mai teh, tih pahin ka nam pawp a. A inring bik lo aniang, thingpel chhuatah a bawk zui thlawp. I nasa e mai aw ka duat, khatiang te chuan thenawm ten Thaibawih min ti vat mai dawn asin. Tiin fiamthu la thawh zui, A, Lalpa, a nung chungin la mai teh. Chhuak vat rawh, ka vawm hma chein, tih pahin ka chapal bun lai chu ka phelh sawk sawk a. Hmanhmawh deuha tlan chhuak vutin kawngkhar i pelh dawnah, Ka duat bai, tiin a rawn hawi let hram. Ka pheikhawk a thlawk phei nghal fua fua. Midangin ti rawh, ti suh an tih ang zawng zawng kan zawm vek thei lo. Hring nunah hian duhthlan tur tam tak a awm a, kan thlan sual leh kan na a, kan thlang dik a nih chuan a lawmman pawh kan dawng mai. Duhthlan tur tam tak zingah rilru ti buai mawp thei khawp a thlan harsa awm ve bawk a, miten a tha lo, a sual tia an sawi te pawh thinlungin a thlan tawh chuan an thatna lai kan hmu thiam mai thin. Midang thusawi ngai pawimawh duh lovin kan thinlung duh zawng kan thlang a, tam takin kan thlang sual thin reng bawk. Kan mihring puite laka thuthlukna siam kan harsat hun lai ber hi kan nuna hun khirh lai ber a ni pakhat ve mai thei bawk. Dik niin kan hria a, kan ring ngam chuang si lo va, mi dik a ni lo tia inthiar fihlim san kan tum lahin chhung lam atanga phuartu. Chelh tlat tu awm ve leh a, hring nun awlsam tak zawng a ni mawlh lova lo awm. Engei lo a na u, Samu chuan inchhung a rawn luh rualin a ti a. Ka tha lutuk, ka chau deuh mai mai lawm. Lo thu la, thingpui kan siam ang cheu, tia ka thutna atanga thawh ka tum rual chuan U Remruat sawmin a lo ti vat a. Lo thu zawk rawh, thingpui chu ka lo siam ange, a bag chu thutthlengah a theh thla a, choka lama pan nghal sawk sawk. A ngaihna hre lo zetin Samu chu ka melh ta ngawt a, nui sukin a lo bu nghut ringawt. I tha tak tak maw, thil thleng a awm em? Ka bula rawn thut ve pah chuan a ti a. Ai awm lo ve, ka tha lutuk. Keinin lo haw awm sia, Sawmi chu chauh awm awm nen, tin choka lam chu ka thlek leh zawk a. Pawi ti suh, a ngaina che a, hetiang awm hi nuam a ti zawk, a ti a. Ka sawi zawm tawh bik lo. Mister Melvin nen in inbe leh tawh em? a tih chuan, Samu, ka lo ti hlak. Ka lakah engmah zep suh, puih theihna che ka nei nih chuan ka inpeih reng. Chuvang chuan engmah ka lakah zep suh. Thutak zeta tih chuan amah chu ka en reng a. Ka hria lawm, i lakah engmah zep ka tum lo. Thil thleng awm chuan ka hrilh ang che, a tha em? Tiin a biangah chuan ka piai zeuh a. Tikhan ti ziah suh. Ti lukin Sawmi awmna choka lam chu a thlek zawk a, ka nui ta uar uar. Ka unaupa teh reuh hian a bialnu awm laia naute chei chu a duh bik lo a nih hi. Ei rawng ka bawl a, Samu te exam an hnaih tawh vain lehkha zir turin ka ti a, Sawmi chu inthlahrung deuh mah se ka tir lui ta tho. Darli velah Siamtein min lo call a, lo kal a tum thu sawiin ka tawng ve hmain a dah leh daih. Hei pawh hi tih ziah dan a ni. A duh a sawi zawh a kat ziah. Rei lo te a rawn thleng a, in va bang hma awm ve ka lo ti vat. Ni danga kan ban hun a la ni tlat lo a ni. Ka dil alawm, biak che ka duh sia, tiin ka bulah a lo thu a. A rawmawla inzap hlap hlapin a la thaw huam huam mai. He nupui hi kawngah amain a rawn intlan siak leh tawh aniang chu mawle. Lem hluam che hian ka ti a, chhunah Mister Melvin a lo kal em? a tih chuan ka melh nghal zawk. Lawm siam. Zep tum hlek suh. A lo kal nge kal lo? A hmel uang lo zet chu enin za lo deuhin ka nui a. Kal e ti nge? ka ti a. Enge sawi? a ti leh. He nu awm dan hi ka hrethiam lo reng reng. Enge i hriat a? Tinge chungchang min zawh vak? ka ti deuh hlar tawh. Hetah lo kal hma khan restaurant a rawn kal hmasa a, a hmangaih thu che min hrilh a ti chiah chu engmaw ka ti hluai min rawn melh zawk. I hmangaih ve tih ka hrilh bawk a a tih chuan a dar ka beng ri nghal thlawp. I mawl ami ka ti vak. Fiamthu ka thawh lo, ka sawi tur hi lo ngaithla rawh tiin min vin ve vak ringawt leh nghal. Ngawi rawh i sawi hmain tinge ka hmangaih anga i lo sawi ve ngawt a Sawi turin ka ti che mi maw? ka ti leh tawn tawn. Ka thin a rim alawm. A lo sawi avang aniang, inring tawk zeta ka hmangaih tih ka bulah a sawi ngam. Kan boruak a hre ve vek a, hmangaihna te chu risk a lak chi pawh a ni lo. Ngaithla rawh Lalremruat, Melvin nen in buaina ka hria. I rilru natna te leh thil dang te pawh dik nia ka hriat chauh ka ti, ka thian tha ber i ni a. I tan tha lo tur engmah tih ka duh lo. Melvin nen in inkar pawh ngun takin ka ngaihtuah a, a lan dan chuan i hmangaih ngei alawm. Hmangaihna awmzia chu sawi fiah thiam lo mah ila ka hrethiam, chu chu kei aiin i hrechiang bawk ang, a dik tawh i hmangaih. Ka thiannu chu ngawi rengin ka en ngawt ngawt. A sawi dik alawm, ka hmangaih. Ka bu nghat a, a thaw chhuak ham ham. Ka kut rawn vawn hnanin min en ran a, Min hrilh rawh, chhunah khan eng thil nge thleng? a ti a. Engmah ka sawi chhuah ngai lova min hrethiam leh min hrechiang em em tu kut chu vawn hnan ve in engkim Melvin lo luh dan leh a thil sawi te Puia leh Zuali chungchang thlengin ka hrilh fai ta kel a, ka sawi chhung zawng uluk takin a lo ngaithla. An va rapthlak unau ve mawle a tih chuan ka nui sak, rapthlak tak an ni tawp. Melvin chuan a hmangaih che tih a sawi a, chuan i hmangaih ve tih sawi bawk maw? Ka bawk nghat. A nui ta hak. Nangmah vang vek a nih hi aw, enge i lo sawi thawt thawt? tiin a lu ah ka beng a. Dawt ka sawi chuang hleinem, chuan engtin nge ni zel, in tha leh tawh tihna mi? a ti a. Thaw chhuak hawkin thutthleng nghen chhan ka ngheng dawt. Tha chiah lo, inngaihtuahna hun ka peng che min ti a, ka ti a. A va fel ve, te chu la ti tak deuh deuh, ka melh nghek. A fel alawm, a dawh thei che e, chuan i inngaihtuah zo tawh em? a ti leh a. Ka hre lo, ka hre lo tak tak alawm, ka ring leh thei ngem ka hre lo va, ka tih chuan ring deuhin a thaw chhuak hawk a. Ring rawh, thil thleng leh a tawngkam te kha chu a thik tu chhiat vang liau liau a nia, chan che hlah va, a thiam danin a che a ni ve mai. Kei chuan Mister Melvin hi ka ring thlap, a ti deuh hmak. Chuti mai awlsam chu ni hleinem maw le, ka tih leh chuan thaw chhuak suai suai chung hian, A ni ve leh tho, mahse maw ruat, kei chu Melvin hi ka ring thlap asin, in buai nawk nawk lai kha chuan ka lo ngei ve tho va. Mahse tunah chuan thu dik kan hre tawh bawk a, thik thu pe na ve a, mipa takin a che ah kei chuan ka ngai. I bulah pawh sawi kha, a thiam lo a ni tih pawm a, chance vawi khat chiah pe leh turin a ngen che a, a vawi khat tihsual i ngaihdam theih loh vangin i dam chhungin i chan hlen ang a, i inchhir kumkhua mai dawn asin, a ti zui duh a. A thlir dan atanga thlir chuan a sawi dik alawm. Mahse tiang hi thleng nawn leh ta se, Tun aia keh chhia hian min siam nawn leh ta seng tin nge ka ti ang, ka dam zo tawh kher dawn em ni? ka ti a. Chu tak chu lawm. I dam chhunga hmangaih turin in buatsaih la, naktuk a na leh turin in peih rawh an lo tih thin kha. Tun kar chhung hun i nei a, en thla la, chik la. A ninawm lo tawkin a chhungril nun zawt bawk rawh, a ring chi a. A thuruk engkim a hrilh ngam che nih chuan a hmangaih leh che tihna a ni dawn a, hetiang ngawt hi chuan a tina tawh lo vang che. A thusawiah a inring tawk hle tih hriat takin min min en kar a, ka la thlahlelin ka la ngai ve tho si a, chance vawi khat pek leh chu a sual lo turah ngai teh ang. Awle, ka hria e, ka ti ve sep a. A tha, ka haw leh nghal dawn, naktuk chu lo kal ngei ngei tawh rawh aw, tiin a chhuak zui hlawk hlawk. A hnung lam atangin ka chhiat khum nghek ringawt. A sawi ang khan rintlak a nih leh nih loh fiah ka tum ang a, chu chuan kawng ro a sut hram beisei teh ang. Zanri eikhamah ka naute chu lehkha zir turin pindanah an pil bo ve leh pindan lamah an pil bo ve ve leh tawh a. Inchhung tihfel ngai ka tihfel zung zung hnuah thutthleng seiah ka mu zal a, Melvin chuan message tal pawhin min rawn be chhunzawm leh chuang lo. Bakah, phone vela inpe vak turin naupang chhia kan ni tawh lo va, ani phei chu a kumin a chal dilh tawh hrim hrim. Chu bakah hna nei a, a buai te pawh ni ang. Tuemaw hian kawngkhar a rawn kik kharh kharh a, thenawm nau Kim Kim a ha lo lang nghal zat. Enge ni Kim Kim? tiin ka thu chhuak a. Au ruat ruat, Apa Melvin an lo chhuak lawk te ti a rawn ti heu mai. Eng maw? ka ti a. Samu te ka veng thawng leh deuh chuan, Tuin maw Kim Kim? ka ti leh a. Apa Melvin an kha, a naupan lai cooker chhunga lu ti tang ve pa kha palianpui. Aw a tawk a tawk ka lo kal dawn. Ka Crocs in thawlh sawt sawt in Kim Kima chu ka nam chhuak dawt dawt. Kan kawm char a car lo ding reng ka hmuh rual chuan ka lungphu pangai leh tawh lo. I fel lutuk aw Kim Kim, a va haw tawh la. Chuan Apa Melvin a lo kal thui tu mah hrilh loh tur aw, ka ti mawlh mawlh a. Apa Melvin chuan i thiante zawng zawng hrilh rawh tia a kal tawh chu lo hawi let lehin a rawn ti khauh, Lalpa leh. Aw va haw vat rawh, i thiante i hrilh chuan cooker chhunga i lut tan leh hunah ka puih tawh miah lo vang che, ka vin deuh hlak hlak. Kan ramhuai pa chuan eng thu nge maw a lo pei pawn hman ni. Car dinna bul ka thlen rualin driver seat lam glass a rawn down thla a, ngeiawm deuha kiai suk chung hian khatin naupang an vin vak vak ngai lo a rawn ti a, rum zetin ka melh. Nangmah vang a nih kha eng ei lo tih dawn ka ti hmak. A hmui ti sawi zeuhin ka lo rim dawn che a ti a, ka tih ngaihna hre lo chuan lei ka chhuah khum ringawt. Ka chhanna nghah reng si vangin ka nauten lehkha an zir min lo rim lo mai rawh ka ti leh sep. Dik tak chuan ka zak ve. Anih chuan lo lut la, engmaw? Ka tlan bopui dawn lo che, lo lut rawh, rei lo te inkawm ang. Thutak deuha tih leh avang chuan bet lo zetin ka thu lut ve a, car chhung lum deuh up vang chuan ka zam nghal hle ringawt. I la ngaihtuah zo lo em ni? a tih chuan ka melh zawk. Hma lam a en ngur. Kar tawpah ka ti ringawt, a nui ri suk. Ka ngai che. Zawi leh thuk ruih hian a ti a. Ka lungphu rang lutuk vang chuan ka thawk a cham dawn hialin ka hria. Glass i down teh, ka tih chuan a down ve nghal mai a. Pawn lam hawiin ka thaw nghal kawk kawk. I tha em? Min ngaihtuah hmel ta ka tiin boruak awm dan atang chuan min rawn hnaih sauh tih ka hria a. A lam ka hawi leh rual chuan a awmah ka intauh dawt lo chauh. Hnai lutukah min lo thut chilh run a, melh chho kiau pah chuan, Melvin, tiin ka phun sep. I tha tiraw? Ka bu nghat. Thaw chhuak hawkin a thu tha leh a. Sawi tur i neih chuan sawi la, ka ti a. Nei lo. Seat nghen ar ar pah chuan a ti a. Anih chuan ka chhuak leh mai dawn, ka nauten ka sawi zo hman lo. Ka ngai che ka tih chu ka melh leh zawk a. Mit a lo chhing daih. Ka inring tih a inhria ni che kang chu. Nui suk chung hian, Ka ngai lutuk che. I rimtui leh i hmui nem thep te, i aw ri, i nui ri leh engkim kha ka ngai. Zawi te tak takin a ti a. Ka chhan mai lo vang chuan min rawn enin a rawn meng a. Min ngai ve em? Tlem teh tal pawhin min ngai ve em? Chu zawhna chhanna chu mamawh ngawih ngawih tih hriat takin min en vawng vawng a. A tawpah ka bu ve ta nghat. Bawihpui, tia min rawn hnaih nghal ruakin mit khap kar lovah ka taksa chungah a awm der. Ka ip chawi. A kut phah lai lupa ka biang khuapin a chalin ka chal a rawn nawr a. Min ngai ve, a dik tiraw? Umm, ka thaw lum hak. Ka mamawh che Bawihi, min ngaidam, ka ngaidam lo che, ka thle sawn hmak. Ka biang a khuap miau avangin ka hawi sawn hmak thei chuang lo. A rum chhuak hrawi a, mit ka chhing sawk. Thinrim chiam tawh lo mai la, ka ngaidam ngawt thei chuang lo. Hmeichhe awlsam tak nih ka duh lo va, bakah a zawng zawngin ka ring thei tawh rih lo bawk. Bawihpui, ka tihpalh, mahse ka la ngaidam lo che. Bawihpui, min en rawh. Muangchanga mitmeng chung chuan a lam a lam chu ka hawi a. Meng thuk leh rilruia min lo enna chuan min ti tui ral zawih zawih lo chauh a ni. Ka hria e, min la ngaidam lo, a ti sup. Sawi tur hre lovin ka en kar ringawt. A phone a rawn ri a, phun hlukin a kekawr ip te a zen rawk rawk. Ka hmu chiang chiah lo na a, van tirhkoh tih lam chu niin ka hria. Chhang lovin a hmet tawp a, a switch off zui hmak bawk. Tunge a? tih ka zawh chuan, Tumah ni lo, a ti ta tawp. A sana bun lai chu bih vutin a thaw chhuak ham ham a. Chiang deuha min enin ka sam rawn liam thla chu ka bengah a zep a. Dan tumna emaw ka nei lo hrim hrim, ka thlahlel ve em em tho si. Muangchanga min rawn hnaihin ka hmui chu a fawp zeuh a, a inla hrang leh nghal vat. Lut la, naktukah restaurant ah ka rawn hmung che, ti supin driver seat ah a let thla a. Min en deuh vang vang hnu chuan, Bawihpui, ka fawhna che kha i duh tawk lo em ni? a ti leh sup. Lu thing nawk nawkin car atang chuan ka chhuak nghal vat. Ka tlan thla hlawk hlawk a, inchhung ka luh dawnah ka hawi let ram. Glass down in min lo la thlir reng. A ban a lo vei zeuh hnuah nui sakin ka luhsan a. Khuma ka mut hnuah pawh a awm dan danglam thut kha ka a awm dan danglam thut khan ka ngaihtuahna a la ti buai reng. Tunge vantirhkoh tia safe ka ni ang? A ngaihzawng, aih, chu chu ni thei lo. A awm dan a rawn thlak danglam vek theih danah tu emaw Melvin nena inhneih tak chu a ni ngei ang. Ka hre chak lutuk chuan muthilh lam min hnaih tir thei lo. Ka harh tawlh tawlh a, Melvin call mai ka duh ut ut tawh. Mahse mimal nun thil lo ni ta se, hun khirh leh thil dik lo a tawn hun lai lo ni ta se, a mood ka tihchhiat belh mai mai awm si a. Ka rilru insual buai nuai tawh a, tih theih lah ka nei der si lo. Naktukah restaurant ah min hmu tura a rawn kal a nih chuan hauh huamin ka zawt mai ang. Siamtei pawn a sawi tak kha. Min ring a, min hmangaih tak zet a nih chuan engmah zep lovin min hrilh em em ang. Umm, zanin atan chuan ka tih zawng ka ni leh phawt mai rawh se aw. Chuanin a lehpekah hian buaina thar an nei dawn nge mawni an awm dan hi. Vantirhkoh tia safe hi tunge niin rin ve.